Vawiin hi August ni 23 sanghnih 20 a ni a. Pastor John-a nen Gandahuer kohhran tlawh turin bial fangin kan chhuak a. Helai khua kan thlen hlim hian an Chalakaw hovin kea kan kal tan tirhna Hindu khuaah helai khua miten bike thar an nei avangin chumi a bike thar hawnna hun leh Pathian hnena hlanna hun nei turin an ni an liam thla leh a. Chumi hun awl karah chuan Gandahuer khua leh a vel tlang te thla la in tiang hian kan han enkual thuak thuak dawn a ni. Hei hi an lung an khaw chhak tlang deuh an lung a ni a hemi an lung atang hian bul kan han tan nghal rawi a tihian khi khi tuna kan han en mek an lung kha a ni a. Tichuan a khaw chhung hi han thlek thuak thuak ila chumi hma chuan saw lai saw an inbualna an tui chhun chhuah ve a ni a tlem in han la hnai leh deuh ila. Tunah pawh sawn mipa pali vel an inbual a. Tin khi lamah khian in pahnih pathum vel a awm a helai hi an sikul an primary sikul vel a ni awm e. Tin thenkhat hian tunah hian lei te pawn la let mek bawk a sawlaiah sawn. Khawtlang khawtlang in a ruai an ṭheh a thil pawimawh an tih reng reng chuan helai tengtere buk hnuaiah hian tiang hian eirawng te an bawl a thil tul apiang hi an ti thin a tin he tengtere buk piah hian khulai deuhah khuan an thing serh a awm a lian zet mai tuna kan hma zawn tak a awm saw a ni a khu thing khu tuna helai khaw chhunga hindu awm te pawna an thing biak an huaina chen chilh ni an ngaih ber thing a ni a a lian em em a buk chhah bawk a chutiang tak chuan a kung a han hmuh theih chiah lo va. Helam hi tui chawi kawng a ni a tihian kan hawi let ang a khaw lamah kan lut dawn a ni an kel leh bawng in te a ni a hei hi an biak in a ni a nikum leh kum hmasa chho atanga kan er tawh a ni a motor a luh theih loh avangin an biak in pawh duh ang tak chuan kan han sa zo hlei thei lo va tiang hian kal zel ta ila tisawn khua kan lut chu ni ta a uite pawhin mikhual hmuhin min lo hmu nge ni hmel than hmu ngai lo nge ni mite pawn han bauh khar khar a tichuan tlang kan lak kha khi lai tlang khi a ni a a khua inzat chiah hi kan chhiar lo va mahsela. Mahni hi chuan a inding chhungkua anga an luah hi 22 vel a ni awm e an ti a tihian kui in hi chu a inzawm vek mai a tihian a inzawm vek a len thum ang deuhin a awm a helai tuna kan hma zawn len leh helai mi len leh khilai chhakah khian pakhat a awm bawk a. Khimi len khi ni deuh mai a tihian hemi len chhoh pawh hian tam lutuk chu ni lo va hetiang deuh zawng hi ni mai a tihian an inchung te inzawm vek a helai len dang hi duh leh en leh chhin tai len dang deuh chu a awm a hei. Len thumna a nia khilai in awm khi fal deuhin pakhat a awm a khi khi a ti len li tur te pawh a niang chu he in hi helai tuna kan han lak mek hi tlangval rinlian a awm laiin a in thin a ni a tihian a hung a heng hi bathroom ah te a hmang a a hma lam atang te pawn en ta ila he tlangval rinlian a in kan tih chu a ni a tunah chuan a neitu nu in a luah let leh tawh a. Thian heng Heng ho deuh zawng hi Gandahuer khua chu ni mai khi lam tuna kan hma zawn atang khian Mohana lam atangin kan lut chho a tin kan hnung lam hi ti hian enkual chawi chawi ta ila lei leh zawl te a awm a saw lam khi lai tlang kar atang khian umm kan kal chang a awm bawk a ke in ngaw kar a kalin khi khi kan en mek lam khi Jengar Singh lam atanga kal chhohna a ni a sawlai lei leh zawlah sawn tihian rawn kal phei zelin helai khua hi tihian helai kawngah hian kan lut bawk a ni. Tichuan a khua chu tian kan hmuh ang chu ni ta mai a, a kal apiang te lung ti leng thin tu chu khi lai lungpui lian ding loh khi a ni a, duh angin camera te tha tawk loh thin avang hian han zoom chiam thin mai la fiah zo lo va. Camera te pawhin kan han zoom ve ngial a mahsela mit lawnga kan hmuh a a ropuina ang tak tak hi a pha zo lo va amaherawh chu eng emaw chen chu ti hian a lang thei a lung inthuah thip lian tak mai concrete building lian tak ang mai a ni a amaherawh chu hetia zoom hi chuan a fiah zo meuh lo a ni. Khi lai lung khi Gandahuer kal apiang te lung ti leng thin tu a ni vangin kan han thlir nawn leh kher a ni. Tichuan khawthlang lam zawka bike thar laia tawngtai tuten rawn thlen ve leh ti hian kan inkhawm te tanin inkhawm zawh chaw te kan ei ang a statistic te kan buaipui ang a chumi hnuah chuan kan haw leh mai dawn a ni.